Ṭawng ti thu mal le soi ti thu mal hi kan hman hunai nang chia lawa om zia chui nang teu khop maya Ṭawng ti chu thil soi ti na nia thil soi ti chu Ṭawng ti na ni le thawa om zia chu ain ang ati thei ti ani amero chu kan hman hun ai nang lawa a hman na hun le hmun kan nei sang Ṭawng ti thu mal hi grammar thiam te chuan intransitive verb an tiang kha nia soi ero chu transitive verb ani ve thunga ol sam zong in han soi la mi Zoṭawng chuan Ṭawng ti thu mal hi kalpui nei lo soi ti thu mal ero chu kalpui nei kan ti thayang an tirna lo siam tai la tuna hen ka Ṭawng me ka ni ka Ṭawng kan ti chuan sentence ka kim thlap ani aba ka ngai to lo a Ṭawng kan ti pon lala a Ṭawng kan ti pon Ṭawng kam kha kim vek kalpui anei lo ka Ṭawng kan ti chuan enge I Ṭawng a ti rem lo chuwang chuan ka Ṭawng a Ṭawng lala a Ṭawng lali a Ṭawng kan ti khan Ṭawng kam akima chu Ṭawng kan hman dan ania kha kalpui nei lo kan ti om zia chu ni soi ve thung chuan kalpui nei kan ti a Ṭawng chu kalpui nei lo ania soi chu kalpui nei ania soi kha antina lo mang vele tai la ma kan antina man chi kha lo mang tai la ka soi kan ti chuan mi hne na ka soi ti ringot va soi tai la om ziom lo ni kalpui ama mo ni enge mo ka soi kha soi telangai mi bula ka Ṭawng kan ti chuan ka Ṭawng ani ve maya aba kan hret bel du chuan min zo bel thei tho amero chu ka soi kan ti ringot chuan na kim ve lo min zo bel du lo lamani lawa ala kim lo hrim zo kani ka soi a soi lalana soi lalina soi ti po engma kim chuang lo siwang chuan soi kha chuan in kalpui ama mo kalpui anei anga ya anei lo chuan a kim lo ani kan va bia ka ten an hriat bel du mo min zo bel du mo lamani lawa kan Ṭawng kam hrimma khan ala kim lo ani ka Ṭawng ti le ka soi ti chu ai kim le ani chu ka Ṭawng ti chu na kim thlapa tuna hian ka Ṭawng me ka Ṭawng ani abak soi belangai lo tuna hian ka soi me ka soi ani ti tai lang chuan enge ka soi kha soi angai ni kha tak kha Ṭawng le soi in an lo na chu ani hemit thumal pan hian khai khin le tai la mi an ti tia an Ṭawng thil an soya chu an Ṭawng le thil an soi an mi lo chu an Ṭawng kan ti na kima thil an soi kan ti khana kim chau thil khatel belangai thil an soya an ti tia an Ṭawng kei ka kalo ngoi tarenga an zinga mi khan Ṭawng vero thil lo soi vero aron ti tani Ṭawng vero thil lo soi vero khata khan engma ka hrelowa an ti na chung chang le han bel ve tu ka hrelowa ni chumi ka hriat lo thu soi tur chuan mi then khat hianin chu tianga chuan Ṭawng tur ka hrelo an ti thina Ṭawng tur ka hrelo ni loin soi tur ka hrelo ti zok tur ani tiang chia hian soi zok zel manania soi tur ka hrelo te kan tia soi bel nga yala om te kan tia soi mai ka nei te kan ti ni Ṭawng kan hman chuan a he deuh Ṭawng tur ka hrelo Ṭawng mai ala om Ṭawng bel nga yala om ti chu dik mi alo chuwang chuan mi tam takin Ṭawng tur ka hrelo ti an chinga Ṭawng tur ka hrelo ti ni loin soi tur ka hrelo ti thin zok tur ani khatiang khan Ṭawng kam dik zok te kan soi ve ngot na a Ṭawng hi formula nei a mathe ang dek kal the ani lo la hi lo lang le thina jf lal dai lo chuna bial nu itel elzari lekha thona ka hel hol hok lek hril hai zak Ṭawng tur hrelo zau thau ka ngoi let ling kat pom sia ivel ni ka hril hai zak Ṭawng tur hrelo ati ni chu ka hril hai zak soi tur hrelo ti ni zok om takani ma se atimi alo keni ain mi Zoṭawng athiam dei si hetiang tho hian siam ki ma point siam ki ma kholring kan thria zalen naram ti te kazin naram ti te zia ka kan mi zo mi thiam te jinga mi nia ani po hian Ṭawng tur hrelo hril hai ti mang vele tho soi tur hrelo hril hai ni om takani lai kan Ṭawng tur hrelo hril hai ti ni chu je fale ama chau hin ni lawanga midang te pon lo mai thei ama ero chu aninan manawang hian a dik tina ni lawa kan Ṭawng kam
man dan pa ngaya chuanin engkara po khami thumal khalo zep du ta ni la trong tur ka khelo ti ni lawin soi tur ka khelo ti jok zel tur ani jf hian trong ti hi war de reng reng ani doni hamlet alet linga kan thria hamlet alelina khan atopa hamlet akha athia hamlet akha na thi don trep khan horatio ne na khan horatio kapan talo nangin min trong sakang che atia min trong sak ti po ka thil in soi sak tur ni ta nangin min soi sakang che ti ni zokom tak chu nia amero chu kan soi tawang khan ti ni aya mi zo trong thiam dei ten nia an man chuanin aman ve thei thawa angai thaya chu ti rual chuan adik zok atluang zok akal phungpa ngai zom zok hi om thaya khathiang thila kha chuanin min lo soi sakte ti te soi tur ka khelo ti te kha mizo trong kaldan akal phungpa ngai chu ni